Inrinni zan kha Manchester United in Brighton kan Brighton kan sawp a 4-2 in. Chuanin chumi hma a video kan react hmain kan sawi ka sawi duh chu challenge ka siam thin a subscriber tan han sawi teh kha kha. Subscriber te tana challenge kan neih thin chu weekly challenge ang chi kha ni dawn ni maw? Tah chuan sawmnga te za te kha a dawn a dawn chhoh zel theih dawn a. Pawisa hlawh theihna challenge. A sawi anga tawp hi chuan kan sawi fiah thiam lo maithei mahse kan video hlui kha in lo ven let dawn nia tah khan a chiang ber aw. Chuan WhatsApp group link hi comment section ah emaw description ah kan lo dah ang. In lo check out vek dawn nia. Awle, Chelsea leh Liverpool kha kan sawp a, kan vaw thlu a, chumi hnuah Brighton kan sawp leh a. Kan pet thlu. Pet thlu. A vawi khat nan Ruben Amorim a hnuaiah an chak zawl ve tlat. Luhlul deuh misual. Ve hrim hrim aw. 3-4-3. Luhlul deuh pa hnuai tangin. 3-4-3 a ti la an sawi sual lo ang. Chupa hnuai, chupa enkawl a hnuaiah chuan August, nikum August atanga chhirin Anih chu an chak zawn ve hlauh mai a lawmawm hle in ka hria a ni. Maw? A lawmawm zet a ni. Chuan chuai lawmawm chu table hi en ila. Umm. Table ah hianin pahnihna ah hianin Bournemouth an awm a, pathumna Tottenham, Sunderland, Manchester City an nia. Heng ho nena an point thlauhna hi zau lo a ni maw? Chuan season kan tan chauh lehnghal a, an han leh Tia kan kal tluang zel ni chuan Champions League khi chu ka beisei ve ngam a keimah chuanin mahse champion chu ka beisei lutuk lo ni maw United atang chuan. Chuan season ka lo thlir lawk dan mai mai chu engtin nge i lo thlir lawk ve tawh e champion i rin dang season season tan hma khan tia champion kha i rin kha. Champion ka rin kha chu Enge tunge Arsenal ami Teuhsenal ami. Teuhsenal chu ni ni Teuhsenal lo a. Teuhsenal Arsenal pawh ni pha lo. Kei chu season Ṭan ka nei lo a ni. Champion tur a ṭan ka nei a, mahse rin ka nei thiam rih lo a ni. Liverpool hi kei chuan champion ka reng a, a chhan chu sum an seng hnem a, players te pawh an ṭha, board ho lam pawh an ṭang a, season pawh an rawn ṭan ṭha khawp mai a, Liverpool fans ho pawh WhatsApp status nen rawn ti chuai chuai. Min club ka sawi duh chu min club lian inkhela chak Kan status line an nih chuan tiang mai mai khan rawn status dih a nih chu. Champion ang champion ang khan an awm tawh a ni maw season ah season tan tirh kha chuan rawn chak ve tawk tawk 1-0 2-1 nen hun tawp dawn ah rawn khung an chak ve tawk tawk zel a nih chu hrem. Min club lian kan status line an nih chuan kha tiang lek lek khan rawn status tho a nia. Mahse an home ah Puhri kan va len tir chiah mai chu maw. Liverpool fans ho an chi dak mai ni. An phul phek phek mai ni. An chi dak mai ni maw. WhatsApp status te pawh hmuh tur awm tawh hle reng hlei nem tawh. Awm tawh lo, awm tawh lo tawp. Awm tawh lo. An chi dak khuai an awm zawh tak Liverpool fans ho kha. An chhuak ro, chhuak ro, chhuak ro, chhuak ro, chhuak ro, chhuak ro. Big club is back. Manchester United is back. An ti ang kha maw. Chuan Manchester City chu ka ring vak lo a, Arsenal hi an sawi ve duh em? Teuh Senal hi. Chu kha chu sawi ngaiah pawh ka dah lo. Mas mas bawr chho velah hianin bar thla bawr chho velah hian rawn che tha thin a ni Arsenal hi. Mahse teuh teuhin an champion ngai lo tawh. Teuh Senal dik tak kha. Trophy an chawi ngai lo. Teuh Senal an Season hmang tha a inti tho maw? Reserve. Teuh Senal an nihna dik tak khan rawn a rawn lan chhuah tir leh hun an rawn lan chhuah tir a hun leh tep tawh. Arsenal Arsenal Kan react tan hmain Chelsea leh Liverpool fans ho nuih sawh lawk ang aw. Hei en ang aw. Chelsea fans ho thinrim a ni ngei tur i a nih ngei ka ring. Chuan an an hmang nghal. An ui te zung pawh ni maithei ui an nei a an ui khan a zun Sum an hmang hnem bawk si beisei pha bawk si lo. Engtin maw an ui kha? An ui a zung ta a ni. Chuan an ui zun kha a hing ta a ni. An Chelsea in an lo hruk fai sak a ni mahna. An lo hruk fai sak a ni mahna le. Champions League an khel phak dawn i ngaihta thi maw Champions League top 4 hi chu kan huang a top 4 hi chu an thleng dawn chiah sa a ni. Champion thei chu ka ring kher lo a, top 3, top 5 ah hi chuan an lan chu ka ring. Top 4 ah kan lang dawn. Top 5 ka ring, top 5, top. United fans i ni em? Top 5 ka ring. United fans tak tak i ni em? Top 5 ka ring, top a dang ka sawi belh dawn lo. Aw tunah kan react tan ang inkhel football. Let's go. Aw khu tak khu lo maw ka sawi sel chu a fall chiang khu en rawh var pawn en lo hrim hrim. Dang leh lawk ang aw vek le. A chu titlu a titlu chiang takin aw. Red card tur zawk a nia. Penalty kha chu swear swear lo pawn ngei ngei tu fair lo ve thin lo. Dai khalh chiang lo. Luk kawla hian engtin nge hmuh loh theih. Try. Casemiro. Cunha! Yes! Number 10. Oh, Cunha hianin season hmasa khan goal sawp panga lai a khung a. Ani hi experience players ania club lian pawh join nasa tawh a. An RB Leipzig te Atletico Madrid te khang ho ah khan lo khel kual hrep tawh a ni maw? Chuvang chuan kan lei sual dawnin a lang lo he pawimawh kan inngahna tur la ni dawn a ni. En zel ang. Casemiro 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 chu chai kan sawi leh duh ngei A ho ka ti ve deuh hlek a ni sep a chhuah hi chu a ho ka ti. Deflect a nia ho hlei hle keeper tan chhuah en leh leh rawh en leh leh rawh. Slow motion lawk teh slow motion in ti lawk teh. Ho en leh. Sesko Mbeumo Smooth heavy maw game chu. Mbeumo class zia hei pai maw mi bon lukawlh mawng sek lukawlh mawng sek Khabe hmul khabe hmul a khabe hmul a. Lukawlh mawng sek a ka ti mai ngei chu maw. Mbeumo hianin season hmasa khan goal 20 lai mai a khung a ani pawh hi a lakah hian beiseina United fans ho in kan dah sang hle tih pawh a hriat a. Ani hian United tan goal li a khung tawh assist pakhat nen goal khung khawl kan kawl dawn niin a lang riau mai bawk a. A tluk loh kha Salah. Chuan season hmasa khanin goal involve ah Salah chiah tluk lo a ni. Salah khan vawi 21 a nei a, Mbeumo hian vawi 19 a nei bawk a ni. Salah Salah chu la tluk lo deuh a ni. Amorim a fakin awm rawh se. Amorim a fakin awm rawh se. Ten Hag an Ten Hag an United a vuak chhiat hnuah Amorim an a rawn chhan chhuak dawn niin a lang reuh a. Mahse Tunah hi chuan Ten Hag an hnuaiah tikhawp khanin United khan kan khel si a ni. In hmu vek ang a, sawi kher loh pawn. Chuan beiseina sang tak nen Ruben-a kha kan la lut ta a ni. Ruben-a'n maw Sri chat tawh tep kha harsa harsa tawkin a rawn zawmkhawm leh tang tang a tunah chuan sui sui tha tawk Sui tha la la tha vak lo mahse tha tha tan a awm mek a rawn in build chho ta a ni tunah chuanin beiseina kha a rawn pung tual tual a tichuan ani chuan hmangaihna nen a club kha United hi Hmangaihna nen. Hrui khat vuanin chhul khat kual ni lo mahse A dik chhul khat kual ni lo mahse. Mahse beiseina kawl ang eng maw. Kawl ang e. A chu rawn pet tha ve reng Danny Welbeck hi United ex player kha nia. Keeper tan pawh khuanin safe ngeina awm lo ve bawk em? Safe ngeina awm em? Han sawi lawk teh. Safe En leh lawk en leh lawk ila. Onana hi hre em? United. Selfish Onana. Selfish lutuk player hi chu Selfish keeper Onana keeper. Ka hria lawm keeper ka ti a selfish thei em a safe dive safe dawn pawh a mahni lansar tum lutuk. Thau si pian dik lo lutuk tiang keeper kha kan duh lo. Chuvang chuanin Club te tawkah kan thawn nal nal mai a ni. Chuan Lamens kan la lut a, kan ti fuh hei pawh hi Amorim a vang liau liau a ni. Amorim a fakin awm rawh se. Fakin awm rawh se. Upa hu head class reng. Pa keeper position kha tha lo a dik lo ve deuh bawkin ka hria keimah chuan maw. En nawn leh lawk ang aw. Head tha tak a ni. Hun a tawp tawh dawn a, hun tawp hma hret hian lu kawlh mawng pawan lu kawlh mawng sek a. Lu kawlh mawng sek a. A pahan rawn khung leh dawn mawi tak maiin a rawn khung dawn ni han en ang aw. Aw mawi class den. Hei Venan pass a Bruno Fernandes a li a live a. Zeuh a. Mbeumo! Lu kawlh mawng sek a. Mbeumo class. Goal pawp mai ni. Na chu aw. Class den maw. A ke tang hi chuanin Golden goal a ni tawp mai ni. Golden goal amah hi the next Ronaldo ni em? The next Ronaldo i ti ngam em? Ka ti ngam chiah lo ni. Ronaldo hi chu a tluk theitu tur hi an rawn pian mai mai ka ring tawh rih lo. Chuan United United inkhel apiang kan rawn react thin dawn a, chuvang chuan United fans ho kha a bik takin United fans ho kha khawngaihin min lo subscribe sak ula, min lo like sak ula, min lo share sak dawn nia. Chuan United vul zel rawh se. Vul zel rawh se. Vul zel rawh se. Glory, glory, Man United.